ram huayam ni yang le ziak tu elar mar veng molama hian chungo pakhat hian in nan lo sathar ve a an fate bali nen an khosa ni chutia anin sak thar an ron lo atanga rei lo te a chuan anu le pa te chuan na thokin an ria bo santa a anu naw chuan ina chuan lo omin a tul ang an lo thok ve mai thin zan khat chu kha eng em maya an fa pa chu tukver honga an hoi kwal ve lai chuan thlaiang in a ron chun thingkung hlim thlan waya chuan nu pakhat hian naw lo oi hleu mai ni chu tunge ni yang o tia an en chuan mi hring pa ngai ani aring talo top mai a nu te chu a oi nuanga nu len ve tak mi zo mai chia chuan ama tiat tur anom me om lo ve chu tia in reng lai chuan chu nu chu ana oi pa chuan akal zela anin pia kon lama chuan aliam thlat da imaya chuan in pia kon chu ram tuai ani ngal mai sia mi hring pa ngai chu ani lo chiang ani zanjung tura sum hun lama a han kal chang te hian an in bul maya chuan lim thla ni om tak mai ma se arwang am vel han en chuan mi pa ni ngei chuan a hriat thaya che chang mi alo hian ading chu mu tur om zia mai ani chu chutia muan nei tak ze uzewa chuan anu le pa te hrilin anu le pa te chuan api te in lama lo om mai tur chuan an hril ta ni chutia an fa ten an hlawa anom du tak silawa chuan anin po chu an thiat le top mai kan na thona kan thil ton he kan na thona hi a mun le a pingero chiang takin ka soilo mai ange a hretok kan om ngei om sia an lo ho palang ti te po a hlau ome kum sang ni som pa ko kum kha ni ta in ka hria ka u chuan min lo kola an na thona hmuna nu pa fala nei lo greenhouse en ko turan duwa in lo thok ve mai don em ni ti in min ron zota ke ni po in ronin kalchu kan ti thuta ani chutia chanchin kan in hril nu chuan an mamo to sia naktuk lama in lo kal ngal theyang em ti in min lo zot a ke ni po chuan chutia an man mo tak em awang chuan naktuk lama kan lo kal mai ange ti in atu ka chuan aizo lampan chuan kan chuak ta a aizo kan thlen nu re lo te ya office a lo in report phot ro u an ti wangin kan va in report a kan zo nu chuan kan ha thona tur lampan tur sumo kan khak veteran mai tlalam dali vela aizo chu kan chhuat san ta ani kan thleng tlong veng reng khop mai hetia kan ha thona tur hi kan voi khat kalna tur ani wangin kongpo kan na hrelo ka u chuan kongpeng waiting seta kalo chang don cheunia ti in min lo chang ta a zandaret vela chuan kan thleng ve hrama choi tura min lo nga wangin cho chu kan ei thuaya kan motor chuan velna kan chaw ve bawk aniang reipo thumuang man lovin kan mu ngal maya atu ka tang chuan na chu kan zom ve ta ni he kan na thona hi man kuma accident na hun thanglok mai hi ania chuti lai chuan ta thoka om chu kan tam lem lo kan nu pa chuan kan tha thona tur lam chu kan pan thlata a klemin azuk fal de bok nen a kho har thak thei khop mai zana te hian thom neu neu hriat tur chu om cha je mai ka u te chuan uyan vula anu le pa an ni zana kan han mu hi kan thlang lok ko a hian mi lo kala an ti ti ni om tak hi kan hrele thina kan ui vul te chuan mu nei ni om tak hian kong lam chu an hoin an bo vak zela han chuakila engma mu tur om ngai bok silo ma se kan ui vul te chuan mu an nei ni ti hriat em mai hian an bawa an lo tlan chhle thina chutiang bok chuan kong lam pang hoi chuan an bo le vaka relo te ya an lo tlan chhle mai thina chuti reng chuan an om mai ni voi khat po ka u no pui hian a fanu ne chawa inan ka lai chuan chunda som pa ni vela anom na hang kong puya chuan mi trap thom an hria an han en chian po chuan engma mu tur phei chu aom lo a chang le in chunga chuan lon an om niom tak hian an ron rab le pop pop thina ka u chuan enge muni le ti in lai chu kengin a han e na ma se engma mu tur phei chu aom chuangai lo
kan omna kot chia hian bathroom a oma zana zung tura kan han kalchang te hian phun ribul bulri hriat tur alo om ve zia bok nen mani chuan zunlam thira kalpo kan hre phata em mai ni chu zan khat kan han mu chu kan chaw ve bok nen kan mu hil ngal maya dar khat vel ani to ang ka zun chuak chuan min ti hara chutia zung tura ka kaldon chuan kan pa chu kai thovin min lo zun puilok te tia kan han tho don che chuan in chung chu lung thil hian an ron vom ri thot maya ka hlau chu ka phu chiang khop mai ka tre chuak lo kha amak ka ti jok hial mani in bathroom a pot chuan ka lut ngam lova kongka chu hongin kan pa chu kong khar bula chuan ka din tir ta top mai ani chun le zan om mi lova thom neu neu om reng tamai chu a hre om ka ti thin khop mai ma se thla em po kan la thok si lova han chol san le mai chu thil ti chi ani si lo thakhat kan tho nu chuan kan hlau em awangin kan hole taringot mai ani kan thenom pa thla sang ni som pakwa kum top lam khani ta in ka hria kan thenom pa chu adam lo ta char maya anat na chuan zualam pan zelin ani tel chuan mu tham khopin a chaw ta maya ama hi chen pui nei lo ni wang hian a chung te chuan anom pui ta top mai ani dam do in lian lampanga kala vain en tir tur chuan thuron te pe in kan han ti ti lai laya ma se a chaw to em awangin motor chuan chu a hu phurani kan khodam do ina chuan kalpuin anni chuan mon pui lampan tur chuan an lo ti le ta si a atula la a kalpui ni in aizola kar khat em po aum ma chuan a boral ta ni hetia boral nu hian a chung te chuan anin lama an la a chuta chuan vuiliam ani ta ani kan thenom pa chu ama chawa kho sa ni wangin a in chu lualum tu om lovin hun eng mo chen chu a oma a chung te chuan a kha tokin an notify le zeu thin bok voi khat chu zan lai vela hian aina chuan thom hriat tur a om ta zeu renga beidong ema in chunga ve ton sek ang hian thom chu kan hre thin voi khat chu zan lai pel to ang tia chuan kamu chu ka har hlol maya bathroom a kalin kamu le khal maya chutia kan mu chu kan thenom pai na chuan adam laya a khuriang chia mai chu ka hreta ka hlau ve khop mai chutia anei tu ber a han boral ta ka chuan a ro chu a chung te chuan anin chu tamaya chutian boi nu zan khat chu anat laya anati room ri ang chia chu kan hle ta a chung te hin lo kalanga ina hian riakan omani yang ti in kanu chuan a kong khar bula chuan zuk dingin thom chu a zuk ngai thata a ma se kong ka chu chabi hian a in kal thlap tho si a hlau ve deuh to ni ang arang chuan a ron tlan hole ta ni kuma veya a thi champha alo thlen don zana chuan aina chuan thoma lo om le ta beidong ema room ri te khori te le phunbul bu ri te chu hriat tur alo om le ta a in chunga bongbelom ho chu atlari rum mai chumi zana chuan kan no pang ber hi atna thok lo hot lai chuan alo hreve a karen om bok si lo nen halai tlakeng lo zui kan kom chak kong pui tang chuan a hlau chu aron awak wak maya min ron hruai ru ka hlawania aron ti a kanu chuan light kengin a han hruai taringot mai ani in alo thlen nu po chuan thom chu ala om reng maya zan rei lamani to bok nen a hlau tuk chu mut po amu hil ngam lo a teiwa thak ringot mai ani tuna chuan a in chu thria vek ani a eng tho ma hriat tur a om to lo ka in lua rang ziak tu James Van Ai kumsang ni sompali khan MA ka zir tran ve a mani mong hlim po ni mai la kanu le pa in then nu in kanu bula ka oma kanu chuan ka emekal ma deuh hian pasal ania pahron kalo nei ve tareng mai ti na ani chu ka pahron chuan MA kal chu sum khoral na mai maya nga in kalaphal lova min no chuak tamai
in lo man nei lo ta chuan a thlona lo tur ka zong ta a MZU bul mai ve pakata in lo tur chu ka hmuta a ma se a fu ka ti don nge a fu lo ka ti don ka hre thiam lo thil tam tak ka tong ta a hnuwa ka hriat dan pitar pakhatin min hril dan chuan ka omna lai chu man laia ram huai liam kon alo ni reng maya ka om tir chuan a hmuna fal ve a tin ui ngai na mi ka nia wangin ui ka nei ve a ma se ka ria zan ma sabera tangin thomak tak tak a om ta reng maya ni ka in chu fit som panga bial ve la ni a abang tile a chung rangwa le a chhuat chu lei cement a zut ani a zan ma sabera tangin ka in tham lo abang chu kutin hrim taka hamang hian a in ham kol char char renga chutiang thom chore tuin pona ke pen thomin zan khua in ka in a hel kola kongka le tukver honga ka en la in engma ka hungai silo ka hlau lo poni lo ka en lo chuan kamu hil ngam lo poni lovin kamai mi chingam lova tho po ka tho thangam lo ani chuti anga a om chu kum khat ai rei ani ui ka nei ka soilan kher chan po hi ka ui te chu tlai thim thet thet atang hian hlo nei ti hriat em mai hian a om thina a bo vak vaka ka kap kara a om reng thina thali ka kol nu chuan ka khoi em awangin mi kapita hialani he ka thil ton thin ka hlo em awang hian MA first semester ka zir po ka ti chet pha le a ka hlo em awangin zana lekha ka zir rengam ngai lo ka in chunga wang thing hi azar pheidu maya ka in ka han tia tham ani zok ma a amai ro chu in anga ka lu mio wangin in ti in kan soi zel to mayang ka in kal hwal tu a om lo sana piangin zan khua in thing na le thing za te deuh te hi ka in chunga chuan atlani in ka hrethin a thoma tang chuan ka in chung chu a khat lu kang ti ka ring thina ma se zinga ka han tho chuan ka in chunga chuan engma reng reng alo om ngai silo ka in bang hiat tu le ka in hel tu thom chu pon chemu po a re lo wangin ti re dan tur mitam tak ka zot thina abikin kumsom ruk chin chung lam ka zot na sa turon sang sang kalak te a fel vik nuwa turon mak tak le hlawam ka te em ka dong ta a chu chu thoma om le ve le kongka hona lo lu dro ti hiani zan thum vel chu thoma om po in ka tingam lawa ma se ka lawa re si lo wangin thi le thi ti in zan khat chu thoma om ve le kongka hongin lo lu dro ka watita a ti chuan mak takin thom chu are tamaya chutiang chuan ka ti zan tin ta a kum khat ai rei ma chunga ka lo hlo em chu a ti re dan ka lo hreta a ka thil ton hlo om mak ka ti zualte pakhat na hu da lo kal zela nu te na chuan min mangain kan tel lo hian anom tha thei me lo ti kan hrevek ome kar to pa kan in lama ka ho ta zeu zewa ka ho piang hian Saturday le Sunday ka cham se thina ni hni ka kalbo to chuan Monday ka le piangin bungrua thomhno le ka le khabu te chuata halot la dar ni inoi thin pani na zan khat ka leng chuak ka ho tlai deuh chuan ka in peng ka thleng chi a mak tak mai in thole khata ka hmul thi ading sung mai min le pel zung tu omang mai hian ka hreta thut maya min le pel zut tu te chuan kuang an lo zon bok ni hian ka hria atu ka mit thi anom ta ngal mai ani pathum na tu khat chu ka mu thil lai ni in ka hria mu mang ai fia zok ni ma sela mu mang ni tho si ang mai hian ka hria chu ta chuan ka in kong khar hong hau si lo hian mai che sam sei a mel mu thei lo tura asamin a mai hlia korwar ful ha hi alo luta fit nga le inchis thum vela sang ani chonu chuan kamulai hi min lo en rek maya rei tak kamulai min en nu chuan kaban veilama hian aku tin hriam tak mai chuan aku jung chalin min lo hama a chuak le ta a kamu hil ka har ta zok mai ataka nei ma wang chuan kaban veilam chu rang takin ka en ngala mak tak mai in kaban veilama chuan
kutin hriam taka hamna hnu ma chu kaban re ka tanga kaban bul thlengin alo oma atu ka ka thian pa ka entira ka hmu dan te ka hrel ve vek nge nge palina zan khat chu ka in kota ke pen thoma om reng maya lo lu tur ka sompo in alo lu tu mi alo mai ngai ka nei wangin ka hlau vak to lo boka kongka ka honga torchlight engin ka chunta a thom na lam hoya ka chun vele chuan ko chung lam hoin akalta a ka zui ta zela phone camera hian ram hoi kha kan hu thei si lo then khat te ala fu thei an ti ka hriata wangin ka phone chuan ke pen om na lam chu video camera nen katina light in ka en reng boka nima sila ko chung in masaber thendo na ke pen thom chu are dai maya ka hosan le ta ni atu ka phone ka en chuan ram hoi chu soilo ke pen thom po video a alo in record lo ka ke pen thom bak phone in a record mi alo voi tam tak ka in lua ka luangam chan le ka hlo le hlo lo te ka chevela mi ten min zot na sa thina ka hlo ve tho thu in ka chang mai thin ma se ram hoi mu lo dan ka hril hian an pom lo thesin chu lo lain light on lo tur ram hoi lo kal tak tak thutin awa in kan humayang light off chuan engma a hmu thei lo ti hi thishana the ole aziak tu hian a hming tala du lem lo wangin kan tar lang lo mai don ani hei hi ataka ton nge ani e kum sang ni panga kum khan mi in hnuai lo in kan ko save a ka pasal hi sipai ni in fa pa ni kanaya kan pa hi duty a achwa fo ngai wangin kan nu fa ho in kan no riak ve mai thin ka hlau ngai lem lo ni khat chu kan pa in hei zanin ka duty le don sia in ko har chuan inu te in lama lowariak phei mai ula ka khongai deuh e mai cheu ati a kanu te in hi kan ina tangin a hlavak lem lo kei chuan angai lo zan ria bo san chu ina ngai tuam du e mai ti in ka du lova chu mai tai chuan zan duty le turin min kal san le ta hemi zan hian zan tira tangin taren om thei reng lova ka fa te ka timua khuba ka mutir ve a keipo le khabu chiarin zandar kwa vel thleng kamenga karena omdu lo wangin moturin bedroom lang kapan pheya khumaka lon kan ma si chuan tuini mai hian ka hria meron the phu ta thot maya amakat yang reng khop mai bati chau ka chita wangin tuini tura kangaya ka dar velami ka han khoya bati enga ka han en nak chuan ka kut chu alo sen tan wo mai chu vele kabul vel chu lightin ka han en kwal vela kan puan te thingrem ti vela te chuan thisina lo om thua tamaya thisina lo om thua tamai ka hlau tuk chu ka fa te khumamulai chu ate zo ka puwa alien zo ka poma kanu te in lama kan tlan phei ta ni kan ina kan riangam lo thu le thil khen dan te chu ka hrila kanu chuan ani chuan in pon sil tur te wala ula min tia valet le chu ka hu phur ngang mai ma se nau pom ka ni a nau te pon le mamo walak chu angai si kan thenom nula nen chuan hre tak chung chuan kan vakal ta a ina po kalut masangam talo in chung in nei tu te ina chuan kan chho ta zoka thilom zia te soya ka hril nu chuan an bedroom ka mun na zone chu en kadil ta top mai kan va en nak chuan chuat bangrel pheya hian thisen hru phei tok ni om tak hian alom phei zui mai in nei tunu chuan avamak ngai ve zote in sajua seanga chu mi thisen chu niang a ati a ma se khati zat saju in thisen anei kan ring silo tin in hnuai lam kanom na kha in chunga tang khan a phoyo tuklat kan in lua an in hnuai lama chuan in nei tunu chu minno mu pui turin ka soma kan chuk thla ho ta ani an mu ve chuan in nei tunu po chuan makati khop mai an fanu hi englan na nge ti po hriat lovin aboral to a
hir ha ve thei tak mi pakop kual reng thin hi ania tuna kan lu lai po hi a fanu chuan amoral ma hian riana na mang thina mi soi sep kai ani ve thin in nei tu nu chuan khoya ma min soi sak lo ram ro u mi in ngai lo lama an ngayanga kan mual phoange tia min ngana wangin ka sei chuang ai zen zen lo ani doi thiam chan chin ziak tu thangpuya lon mual a hing ka soi lo mayanga a kum che ro ka chiang lo arei ve to a mana ti mai lo chuan no pang kum sari vel ka ni ka ring marmarama kan chenga mi khol mak sak tak pakhat yamia ti ni mai ka hria chu pa chu mak tak main mi doi vaya thiam khop maya kalimeu khwani in a in soi kapa tlang walaya a thian tha tak ni in a in soi athil ti mak pakhat na tuya ti al voi khat chu kapa in zuwa khilaya arui hle mai ti chuan tui ka ti al thei atia kaini no pangta chuan en chakin kan thlir thup mai poka baketa hian kapa roi phur chuan tuiron khain tial chin la atia chuta chu pa zuroi hle a kan ngai chu pa ngai mel taka rondingin akut chu tui chunga pharin thu eng eng mo hi achama noal chu an rit al hloi maya chuta kapan tui baketa da chu al tamai kan han khoya asalo ma se keini no panglong fing le film tak mit huwa chuan al tamaya a hnuwa amai mi chinga ron men chuan athile tamai a makkati hle kat poisa ati chang hei po hi ama khop mai tap chaka khwa voinga wangin meilum kan aya aron tho chuaka meibula aron thu kat hi aron kenga a chok kol vak vaka kanu le pa mu lai ngai mai chuan to ka sen hi aron phor chuaka kan mu lain an let zeu chu barma poisa chia sang khata aron chang tamai chuta kanu chuan khoi mo mo changin han herle te atia mo changin an herle a mo changin poisa a changle tamai zumin le tira kan le thai mai ma se kan dona nuin a soidan chuan kan poisa bo ma ka ta lom cheu zel ati chuan mak kan ti hle pathumna abianu thala ka hal abianu thala hlui le khor to zet hi ron phorin hei hi kabianu kanu pui ni bok ani a ma se pasala nei to atia laitar hian a hala abianu thalak chu aron out chuak ta ni chu nati mel le sati mel tak hian thalak chu aron out chuak ani chu amak ti mai lo chu soitu kan hrelo kan chung kwa in kan ka ho mai palina anchia hei hi chu an ming thup ni se mithi to an ni wangin voi khat chu azuin chakin kan kom thlang zu zuar minglem pawate ina azuk chuka zuno khat vel azudila pawala chuan aswalo chuain nanga poisa nei lo ichak hun huna dil tur kani lo ti in alo changa a in chakin sum zo lo chuan ehe an chia ka lo che relo te ya rala emo tuya emoi thiang ti in ti taw ti hriat takin aron hoa ma se maktakin zoom ni chu aron hon tho anu kum khata vei chuan pawa chu tiawa tla hlumin arwang chu limonga lungin alu alo chepet ran mai he pa hian chanchin soi turanga khop tuntuma tan chuan du tok phut mayang mithi thole maksi taksi ziak tu thangpuya lon mual he thu hi man lai kan pian ma dewa marmarama thil thleng ani a amakin adang lam khop maya are ve to veu nangina ti ti kan hriat kan don son ani a karon soi ve thawange soyangin he thil hi marmarama thil thleng ani a tleirol ongla anti mai chu athing fomna a che suala
khama ta in aborala athi nu relo te a chuan anu chuan mumang dang lam tak mai anaya afanu thi to chuan amumanga chuan kanu kalathilawania meron puiro ti in alo trapa anu maktil tuk chuan khutlang hroi tu te hna afanu thlan hongle turin ngenna siama afanu thlan chu an lai le ta a ti chuan afanu ni thuman phum to chu Bible akwang bula anda chu chiarin alo thuwe an ti ni hei hi Bible lo keng ti tur zok ni om takani ole he thui han soifia lek ngain ka hria hei hi barmaram nam chi khata thil thlengani a heng namte hian an thlan lai dan hi adang khop maya tuna mizowin kanin phum dan anga leilai khuara in chil na nang kha ani velem nowa kan hre thiam dan tur chuan mai hol khur puyang deu a khera kher khwar tu ang chiang kha ani dewani hei hi Christian ni ma sila Christian ni nu po a an nam ti dan zu zuya an ti zui zel ni om takani Christian ni nu po in an nam dan chu tha mai ala har ve ni ange chutiang chuan mai hol khur pui ang kher du anga chuan an ruang chu an in zal ta thinani chutiang chu kongka nei ni in an khar le thinani tun thleng hian chu nula thlan chu mu thein ala ome chakai chitna la om ziak tu Mr. Vantol kan tlang wala in chakai chit turin kan thian thumin kan kala kan phur khop mai kan mei cher ken hi mawadi zil thun lelina alle lo thinang kha ni a kan hroi tu ve ber hi keini pani aya a u wangin kan u en deu boka thingtlang atanga tleirol hima aizola lo pem ani a ramlama chuan keini pani aizola pianga seilian sawa po ve ngai lo ai chuan alak lak hrim mai kan chakai chitna tur kan thlenga a chu cha te kan cha hnu chuan khonga thimpa in kan ti ti a kan vak kuala kol thei kung te te a hian ara puam min teu deuh mai hi a oma ka thian te pani chu an lona an ei tamial mil mai kan lon ve do na akung ate si lona tur ka chang ve si lo ka ban phak mai bik si lo nen ka chen ken chu phorin kan kit mi mai chu ka thian te pani chu an ron tla thadun ril mai ti chuan khwalo thimin chak ai po chu kan chit chho tran ta a ahma bera upa ber chukalin alaya kein mai cher ka kenga ahnung bera ani aip kengin akala atuket khet reng mai ko ni vel kan chit chawa chuan lian pa ngai pasari pariat vel kan man to a ka thien pa nung bera kal chuan khoi mai cher kha kalo keng ve to nge atia engma ngai tu chuang lo chuan alaya akala ke chu ahnung bera aip keng chuan ka kalta a koi khat vel kan kal le chuan hnung lama chuan engemaw om tlat hian ka hretlat mai kan hoile ta mai cher ka keng ve si lova engma ka hmu thei lo ka kal chak sawa ka han hnai chuan thian pa chuan thom khai hrevem ni min lo ti a hreshan lo ma se engemaw om tlat hian ka hria ka ti a ngai thazan lo chuan malam chu kan pan vele zela chuta le patling mang ang ma out hom hian kan omna lui chu aron khok rum mai kan ding chiang khop mai kan in ena kan hlau tlang ti chu kan in hretlang chuta koron phezwa in kan chhakalam lang thei china chuan mi hring ruang amang deuh hi kol phe enga chuan kan han hutlang deuh rovin kan in hretlang bok nen kan thian pa mai cher keng ber chu a hlang bera atanga ka hlau I hoang u atia peng lam nia a hriata chuan akal ta dai mai kan engkeng tu ber chuan akal pui ta dai si a zui lo thei ni si lo le chutia luya tanga kan peng chu ruwa aron tlangal chu ani chop chil mai bok kan hlawa talangin kan mai cher keng tu chuan angai tua lo deuh nge ruwa chuan anan hlum ta oi thim takani kan ding khom veka kan in hu thei lo nol la chu a hu to bok si hlo nen thim nen roin min nan bok sang thom dewin min chen chil boka awan shom tak em
chuta ka ngai tu chuaka ka jacket ip te pop zen tlangin aligning na chung chu kan dap kual vaka kilkhor taka chuan nol bok ni le anol na sir them pai thlak kalo ak lo mai chu chuan kan mai cher chu kan chikaya kan kal le theita ani ruwa sur nen thlam roi to lam hi kan po lawa ta chuan kan chawlta a maite chemin ruwa chu kan hngak hana chakai po chinzom to chuang lo chuan kong le kong lo in kara hu hnuang chakai som pahnih vel bak man lo ha bok lau bokin kan hota ani